tunah hian thingpui kan lo lumang thingpui kan in dawna thingpui kan lo lumang tunah hian thingpui kan lum mek a tunah noah chini ka lo dang thingpui saw a so trap tua so thingpui ka lum mek a thingpui saw a so huna tah hian kan thlak ang voin chu ngatinge kori hak lo milo ti mai theia alum tu ka sai ha hi abil tekin kan omna ve hi asalu tuka kan in hi nge rangwa vek ani wangin a uop lu tuka fan kan chem tir ve a ma se omji om chuang lo fan kon min chema omji om chuang lo a uop lu tuka chuwang chuan kor ka halo ani kor karan halo ani hi ka subscriber te kha khongain ka tuna ka video ka thingpui lumna hi le khongain milo thlir saka milo thlir saka milo share sak le chur tur ka som chawa nimin pi vel khan ka monetize ve thea khongain viewers te po ka viewers te po khongaya milo views saka tran milo lak pui turin ka som chawa he youtube petanga nge sum kalau lak lu ve thenan youtube channel siang ve ania siang ve ania khongain viewers te tran milo lak pui ula ka monetize thei towa chuna chuan he sum lo lu che kha ngai to ani ma se khata khan sum lo lu theina na khan viewers zong te like milo like saka milo views saka
min lo share sak chur turin ka som tak meu cheu ani tuna thingpui so to a thingpui kan lo thiam i la hnai lu tu ka in lo ti ani mai the ani min lak sak tu tur hi ka nei lo ve lu tu ka ma nia ka the ang to kin nge ka phak ang to kin ken ka nei lak ve tap ani tuna thingpui kan lo thiang thingpui ala savia wa thingpui nga dai chungin chathing kan lo barang chathing kan lo chathing ne kan hme nge